toy te kan soi bel bel no kanga nia icon youth icon kan hi kan base sei lo to ka min tong try pui tu te pathian wang leo leo chok ania hedin mun ka fen hianin min puan ve le khan pathian ka ro lut masabera chumi ti lo chon kanu kha ka ro lut masaber bokani chu chu sia chuan kanu kha boklama ama chon kan lu chia ti mai te mo ka sung te ta ka song kai so la no su thla ka min choi ong khan kanu kha chwe kan min thalo ne wangin amai ni kan ma ti ra ani ka ro lut masabera chuan so kan ma so na kan dong na se em ma ke ma chau lo bo he ka contestant pui te pon ma so na kan dong vek maya chumi chu pathian na lo te soi ba ka mi te na han lo chho ve mi te ta na mal so na han ni ve kha thai kan shri a ka shria a tin he sa sang te te lps na pakte ma min la pui na sara helai mun he kan ran thana chan chu ran soi to kha kan ran thleng ta ni ang lo ka ti le ve til pek che te tak tak po ka ti thei chung lo wa kan nan ve nga kan principal zon tak sar mari nga tro ani kan ro ting chok mai se la ko ai kasai malagin hey etiak ti thei din mona kan ding ve te hi tam til tam chu ni lo ma se ge ma zo ka lom ve em maya min lo chung try pui ve zero la in ti pon ka chung try pui ze chewa i ka ka thu top ma mai se la la kan sang ho
미스 그거 아니야 우리 이런 거 조금 더 미스. 젓가락 언니. 했다. 가만.